Awle, Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek cheu a ni e. Zochhum mi bik, Pasaltha Khualkaia, Bungriatna, Ziaktu, Machhuana Hrahsel. Khuala chempui hnu hma keite taksa a mi chu a na salh salh kher mai a, keite tan pawh chuan han tawrh zawh chi rual a ni lo. Keite awrah chuan a nghawng zah ve aia tam mah a thuiin a lo kak duai mai a, kau huau khawp hian a lo thler a ni. Rala chuan, A mei kha han tan la, a ruang hi chu kan chhawl chhin mai dawn nia a han ti a. Chutia keite ber a thih takah chuan thi deuh tak chungin hmeichhe ho pawh chuan an rawn pawh ve ta thuai a. Thil dang zawng aia a ngaih pawimawh a nih miau avangin midang hovin keite ngawt an buaipui laiin Zampui chuan, Khuala, kha, a hliam hman che elaw? tiin Khuala ban chu a han vawn sak chat a. Midang ho pawh chuan rawn bawr ve nghal tal talin, Engmah tham a ni lo ve, a rin hlek chauh a ni, Khuala chuan a lo ti var a. Zampui chuan a puan hmawrin Khuala ban thi chu a han hru fai nghal pawk pawk a, a lo thuk lem loh nain a thi ve tiam tiam a. Rala chuan ramhmul damdawi a hriat ang ang zawngin an han buaipui a. Lianlula chuan keite mei sei tha zet chu keng chungin sakhi ruang chu a han bel chiang vel a. A bawp leh a dar chu kan la chan theih hi, a han ti a. Hrangi chuan inbailem chuan a rawt ta mauh mai. An lo phur tlang phian mai nen. Bailem chhuanga zanriah kil ho chu an rawt thlu rang kher mai. Chutia an rik nawk nawk lai chuan an chhak maiah chuan thawm a rawn awm leh khat khat a. Sakhi naute a lo ding reng mai chu niin hmeichhe ho lawm lutuk han ṭe chul avang chuan a tlan chhe ta reuh a. A ṭuan rang ber Lianlula chu a dawk chhuak ve nghal zawk mai bawk. A hnungah chuan Rala pawh chu tlan ve nghal zatin khual a tlan ve tur chu lo man chawtin Nang chu hliam i neih kha, Zampui chuan a lo ti a. Chhak deuh fe thleng chuan an han ri khut khut a. A hnu lawkah chhuk zawngin an rawn in um tha leh tih hriat tak mai hian an rawn thawm thla nasa mai. Khuala pawh chu lo inringin a lo hual ve a. Lianlula chuan, Kha a rawn chhuk a nia tiin a rawn au nasa mai nen. Sakhi naute lah chuan a pui ruang awmna lama rawn pan ve leh nge ni dawn ni. A hnung lawk a lian lul a ri khut khut chu hlauin a hma lamah khuala a lo awm bawk nen mang ang takin sakhi naute chu a rawn zuang ta zawk mai a. Mahse khuala chu zuan khum zo hek lo. A lo man ta chawt mai. Rawn bawr zui lat latin an hlimpui kher mai a. Zampui chuan a han pawm vel a, Ka khawi duh a nia a han ti a. Lianlula chuan ramhrui chhatin a han hling a. Zampui chuan a lawm em em mai nen. An han kal leh pawh chuan a pawm zui ta zel a. Lianlula uang chuan keite mei chu khuala diarah thiatin a tawn tir ngauh mai bawk a. Khawiah pawh hian an hlimna tawk hi chu an hmu zel mai a ni. An thing han fawm pawh chu an ri leh lu reng mai a, ha ti lam reng reng an hre chang lo. Zampuiin sakhi naute chu khawi a duh miau mai si a, mau leh thingtuai te chu satin a bawm siamna tur an pu bawk a. An zinga u ber chhingtei chuan, Kumin atang chuan inlawm ho ve tawh ila, kan zingah Zawlbuk lawi te pawh kan awm ve tawh bawk hi. Lawm nei rual kan ni ve tawh tho alawm a han ti a. Hnathawkah awl tak tak tawh bik hek lo. An phur tlangin hna tau han ṭet thuai thuai se tiin an nghakhlel hle ta zawk a ni. Chawhnu thlang herah khawchhung chu dai lut lehin sakhi note bawm tur chu siam a ngai nen. Zampui te inah inbailem chhuan tumin an kal ho ta zel a. Naupang hovin an lo hmuh chuan an lawm kher mai. An rawn zim lat lat reng a. Zangpui chuan sakhi naute chu duat taka pawmin a chul heuh heuh a. Naupang hovin khawi an tum pawh chuan a phal lo a ni. Tunge a chaw tur zawng pe ang te a han ti vel a. Naupang ho chuan a chaw zawn te chu an inchuh nak nak mai reng a. Zangpui chu an ngaina tlang bawk nen. A thusawi lah an awi hlawm bawk si. Sakhi naute chu duat taka enkawl a ngaih thu leh tih thaih miah loh tur a nia a han tih te chuan an lo bu ve nghauh nghauh hlawm a. Chutah naupang pakhat chuan, U Zampui, enge a hming? a rawn ti ta khauh mai. Zampui pawh chuan an ngaihtuah vang vang a. A pa a ni a, a hming chu a man tupa hming chawiin Kaitea a nih hi a han ti a. Naupang hovin U Khuala man a ni tih an han hriat chuan a mantu chu an ngaisang nghal em em mai bawk a ni. Upa Sialmana pawhin sakhi chu an saserh zinga mi a nih zia leh in lama khawi ngai a nih leh nih loh pawh a hre ngam bik lo va. Zampuiin a duh em avang chuan a hau duh ta bik lem lo va ni. Khuala te bawm siamah chuan an han khung a, a limin a zuang zak zak mai a. Chhuahna tur awm hek lo le. Naupang hovin an bih lat lat reng mai a ni. Reiloteah Zampui pawh chu a nel ve ta thuai a. A ni lahin a lawm em em mai nen, a chul nel peih ve bawk a. Duh duhin a chul thei ta thuai a. Hnim nem leh ei tura pek te hi a kut atangin a ei ve malh malh zel mai a ni. Chu chuan naupang ho chu a hipin U Zampui tih hming chu a rik tam phah hle a. Lal fanu Sangpari ngaimawh tawk a lo tling ve leh hle thung mai. Chu chuan rilru chhia leh erna thinlung a chawh thawh sak ve leh hlauh thung si a ni. Hun pawh a liam ve zel a, lo halin buh chi pawh an thlak zo duak tawh a. Khuala te thian ho pawh chu inlawmin nitin lo lamah an liam a. An chhungte tan pawh chhawrna awm tak an ni ve reng reng tawh a. Zampui te sakruang pawn puitlin lama pan ve zel a. Lawmte neia nitin thlawhhma kawng an han zawh ve takah chuan naupang awma a awm lai pawha an lo sawi sep sep tawh a nih nen tlangval inleng pawh chu a nei tan ve ta mai bawk a. A hmel leh pianin a zir bakah a tawngka leh hmel hlim sar maiin tlangvalte mit leh beng chu a la ve em bawk a. Tlangval thalai tan ngat chuan midang tana han dah mai a har ve bawk a niang. Mahni tana chak ai khawrh ti ni awm tak hian tu pawhin tawngkam leh nui hmel a lakah an chhuah mawh hek lo. Ṭo haw hun a rawn ni a, kum dang zawng aiin thlipui an dawng fuh em ni tih tur hi a ni a. Buh chi thlak zovin lo lam hna an ṭul loh lai a ni nen Mitin mai chuan khua an bel deuh vek a. Zochhum in tina dithli farfem reng reng chuan chhim lam awn deuh tai khawpin thlipuiin a rawn chhem tawh a ni. Mahse duh tawk zai reng a la rel lo. Zanriah chhum hun velah chuan hmar lam hla tak atangin chhum dum a rawn lang tan leh ta. Chu chu khawpui ri chuan a rawn zui ve nghal zat mai bawk a. Nu ho reng reng chuan ṭo haw tur chu an rin zawt thiam ve bawk nen, khawlaia an fate chu ko hawin an phe nghal dawr dawr a mai reng a. An nute awki leh hmelin a zir bawk a, naupang tih mawlah awm hman hek lo. Ar ho leh vawkpui no hruai thlengin an phe dawr dawr a mai a. Daia lo chhuak te meuh pawh in lam panin an rawn tlan haw dawr dawr a mai reng a. Reilo teah Zochhum khawlai chu thil nung hmuh tur pawh awm lo khawpin a reh nghal duak a. Chumi thlawp chiah chuan hmar lam atang chuan chhum dum lo kal pawh a rawn thleng chu a ni ve nghal mai. A sang lam mai duh tawk lovin chhum lei vang nen Zochhum tlang chu a rawn tuam tan a. Ni eng a bo zo va. Reilo teah inchhunga thil pawh hmuh theih mang loh khawpin a rawn thim a. Inchung di pawh a rawn ri nghal siau siau mai le. Naupang hovin nu leh pa an bel a. Ni a la tlangsan viau laia khaw rawn thim thut thut mai chuan boruak dang a keng ve reng reng a. Nasa taka kawl phe zawr zawr karah khawpui ri chu a kal uan uan reng mai nen. A hlau mite tan phei chuan ip chawi chawina tur tling tak mai hian thlipui hmahruai thawm chu a rawn ri vuk vuk mai a. Fate kuah khawm chungin nu tam ber chuan, Za ngai, za ngai, tiin an phun mawlh mawlh hlawm mai a ni. Naupang hlau thla bar leh chinchang hre lo ten, A thim, mei tuah eng ang, tia an tap fap fap pawh. An nute tan chuan mei han chhemna chi zia zang a ni lo va, tap meiling te chu an leihlum vek zawk a ni. Thlipui a rawn hrang tak tak a le. Dap chhuat mai mai te chu rawn kau hawk hawkin. A thawm reng reng chu a ri fur fur mai a. Thli beng zawng chuan an in te chu a rawn nghing ta sawk sawk mai le. Khuala te chhung pawh chu an thu ngawi thap mai a. Hrangi chuan a nu chu a kuah chial a. Khuala erawh mahni a thu in sawi tur reng a nei bik lo. Pi Thuamin za ngai za ngai a tih sap sap lai chuan ruahmal lian pui pui chu a bawhawk chuan a rawn pui a. A kham pheiin a sur a nia nge tih mai tur hian dap bang chu a rawn theh ta thawt thawt a. A insawi ri tuar tuar mai nen inchhungah meuh pawh a rawn phuh seng seng ta mai. Inchhung atang chuan hmun dang him zawk pan leh chuang tur awm ta lo chu enge lo thleng zel dawn tih ngaichang ranin an tawm chal hlawm mai a. Rial a rawn thawk tel ta bawk a, thlipui thawm nen, khawpui ri dur dur thawm nen, thil nung dang thawm hriat tur reng a awm lo. Sa leh ral hma a zam ngai lo tan pawh hei chu sa leh ral a ni tlat lo. Siamtu kan ti thin ur ta mai em ni tih rum rum pawh chu awl tak a ni. Ruah bawhawk chu a tam tawlh tawlh a, rial a han a, chu thlipui hrang zet chuan hma lama pan zel ni maw? A kal pel tur lam thawm ni awm fahran leh a mei lamin a rawn hem a nia nge tih mai tur hian a let zawng te chuan a rawn chhem leh sawk sawk thin a. A thawm chu a zawi ta tawlh tawlh a, Thinphu pawh a pangai leh tan ta. Chhum dum a kian a, kawl a rawn en tawlh tawlh lai chuan ruah pawh a tlem sawt sawt bawk a. Nakinah chuan a han ve leh ta. Khua pawhin ngai a rawn aw leh tan ta a. Reilo teah naupang thawm a rawn chhuak leh a. Nu leh pa pawh thaw huai hlawmin pawnah chuan an rawn inlar sup sup ta mai. Thil dang lam a awm em tia mit lenin mahni in theuh chu an bel chiang that that hlawm a. Pi Thuami pawhin an kawt kai atanga an in chu ngun thluk taka han thlekin a lo sawi ta deuh laih hian a hria a. An in chu tlu mai tur ang em chuan a lan rih bik lem lo avanga rilru lawmna thuk taka pai laiin an dinhmun a han ngaihtuah chian erawh chuan in thar puah mai thei dawnin a inring si lo. Kumin fur te chu han tuar chhuak ta teh reng pawh ni se la, fur dang han tawrh leh nan chuan a it lo kher a mai thung. Hetih lai hian ruah thimpui a rawn thawt tir atang khan Zampui chuan a sakhi note Kaite chu a rilru pui berah a nei a. Pawna naupang an rawn thawm takah chuan rang taka inhnuaiah tlan thlain a zuk en nghal var a. Zampui a lo hmuh chuan sakhi note chuan a mei tawi te chu rawn vai ter terin a lo mang ang ve nge ni. Zampui chu a rawn pan ve vat reuh a. Kaite, i lo hlau ve em ni? tiin Zampui chuan a han chul a, a pawm leh ta nawlh mai. Kawt lama a rawn pawm chhuak chu naupang thenkhatin rawn hmuhin an rawn thawm chul hlawm a. Lal fanu Sangpari tual chhuak chuan a rawn hmu vein a rawn pan ve ta tlat mai. Chutah an bula rawn thlen chuan Zampui chu rawn kawkin, Nang hian thiang lo i ti a ni. Saserh zinga mi ka khawi e i ti a, thlipui a rawn thawk a nih hi. Chhiatna a thlen tak tak hma hian chhuah rang rawh. A nih loh chuan keiman ka ti hlum ang tiin thinrim hmai sen a rawn hmuh ta mai. Chutia an lal fanu nula uai tawh a rawn an takah chuan naupang ho chu an ṭik dial dial a, mak ti takin an lo hawi hau hlawm mai. Naupang lam chu han hawiin, Nangni pawh he sakhi naute hi vawi khat mah en tawh suh u. A pawmtu nu pawh saw hnaih tawh ngai hek suh u. In hnaih leh vaih chuan tiin lal fanu chuan a vau ta hrep mai a. Zampui chuan an lal fanu chu mak a ti kher mai. Lal fanu hian kawng engkimah a erin a thik em em zel tih zawng a hria. Mahse a hriat phak bak hian a hua tih erawh a hre tel lo a ni. An khawrawl thar zinga pianah leh hmel a langsar ber. Tunah pawh sal a tan ve zauh zauh tawh. Hmeithai fapa tih a hnuai chhe an tum chung pawha An rualpui ten an chung en deuh tlat khuala te nena inlawm ho va, naupang ten an chhaih fiam thawm te a hriat ngawt pawhin a ngai thei lo hle a ni tih te phei chu a la hre lo zawk a ni. Lal fanu mah ni se, a hmel leh pianin a zir lo deuh bawk nen. A an a chhia in tumah hmaizah lah a nei der si lo va. Ngainat a hlawh lo em em mai hian Nulat rilru a rawn put hnu phei hi chuan a thin a tichhe leh zual a ni ber awm e. Zampui ngainat zawng leh amah hliahtu zawng zawng chu tihchhiat sak vek a chak em em a ni ngawt mai. Zampui te ina tlangval ho an len luh tak chinah phei hi chuan an thawm hi lal in atang hian a hriat phak ve bawk nen. Tu khaw kha hriat lovin muthilh theih loh phah nan a lo hmang thin a. Tukthuan ei khama phur taka a lawm te hmuh hlan nghak hlel chunga Zampui feh kal te hi a lo bih ru reng thin a. Zan lamah lehzel tlangval ho an han thawm leh dar dar thin bawk nen. Lal fanu awm awl tak Duh duh nei thei hian a ruk tak chuan a awt ngawih ngawih a. Chutiang ang hlimna leh thiante a neih ve loh avangin thikna mitin a en ta zawk a ni. Hetiang rilru leh ngaihtuahna nei ve rengtu Rothanga nen chuan duh thuhmun ta chu an inhnim hnai ve mek reng a. An inngainat vang ni hauh lovin midang tihchhiat duh vanga inhnim hnai mai zawk an ni. Dinhmun tha luahtu an nih ve miau avangin enge an tih thei ang tih chu hunin a la hril ve leh mai ang chu. Ṭomir thla a her liam meuh chuan Zochhum in tam ber chungah chuan di thar hmuh tur a awm ta chuk hlawm a. Pi Thuami te inchung pawh chu di phur eng emaw zatin a far lai te chu an thawm tha ve bawk a. Chutiangin midang in pawh chu a ni ve fur tho mai. Pi Thuami te in chu thlipui sul hnu avangin Rala pa hovin an do kalh tuk mai bawk a. La luah lum zui tlak tak zawng a ni chungin a nih dan tur ang ni pha zan ta lo leh a dona awm ta tuk mai chuan a lan dan a ti dangin chhuan awm tak zawng a ni ta hauh lo. Khuala chuan, Ka nu, mipa ka awm alawm. Kumin hian in thar kan puah fel thei ngei ang, a han ti a. A nu chuan, Ni e, Taia, chak lo lak khawm keuh keuh chu a tha ang. Kan in hi thlipui han tawrh leh nan zawng a zuam awm tawh lo e mai, a lo ti ve bawk a. Khuala chuan, Hei, nula kan nei bawk a, engmah hi huphurh awm a awm hleinem, tiin a nui var var a. Chutah, Chemte, pasal i neih dawn hunah meuh chuan e, pasal tha in, salu tlar bungna leh ran rual ngah tak inchhung atangin a nia i la nei ang ni, hmel hlim tak hian a han ti a. A nau pawh chu lo nui ve bawk bawkin, a nu rilruah chuan a fapa duat. A mitah phei chuan tlangval han tih rual pawh la ni lo kova mawhphurhna innghat zo zai chu rit a ti kher mai. Engtik lai mahin a hnual zawngin tawngkam a nei duh ngai lo na a, a hmel leh awm danah erawh insum zawh loh chang zawng a nei ve na meuh mai. Khuala chu thiante thlah thlam bik si lovin a kum phu lova a chunga pawh a chunga mawhphurhna lo tla ta hlen ngei tumin a hun a hmang chho va. A pa silai hnutchhiah chu Zawlbuk a kai ve atang khan a pa Zamanan a kutah a hlan tawh bawk a. Kawl en rual a thovin Zawlbuk tlangval te an la hnar bur bur lai hian in lam panin ram lamah a liam tuk tin ta thin a. In sakna tur chak la khawmin ban atan thingseril a suih ngat ngat a. A rilru tawt zual chang te hian a chempui chu nghet taka humin nunchan a han zir ta mai thin a. Chempui hum chunga a dinna ata rang taka han lum sawn te Sang taka zuang chunga kut thlak nat dan te, vir zawk zawk chunga chem lek te, awm hmun sawn zung zung dan leh tuan ran hrim hrim te chu a zir nasa thei hle a. A kut thlak pawh a na sawt ngiang reng e. Tet te atanga zirtirna tha tak dawng a ni bawk a. Pasal tha na zawng phei chuan an pal tlang mai mai thei tawh bik tawp lovang. Chutiang taka hun a hman takah chuan a taksa leh tihrawl te pawh a rawn insiam danglam chak hle a. Chutiang chiahin a rilru pawh chuan hma a sawn nasa hle a ni. Silai hum ve ta reng chuan sa pawh a tawng ve zauh zauh a. Favang boruak a rawn thaw tan meuh chuan banril leh thingtuai mar tha zet zet in pakhat sakna tham zet chu a ngah thei ta mai reng a. An feh haw pa leh hun remchang dangah a thiante pawh chuan an put haw pui hnem ve bawk a. An luhka chungah pawh chuan ama kah ngei salu chu sawm dawn lai a intar ve tawh bawk a ni. A sakah hmasak ber tum kha a nuna a theihnghilh tawh, a nuna a theihnghilh leh tawh ngai hauh loh tur boruak danglam tak a tawnna a ni ngei ang. A pa Zamanan ralkai rual puanthuah khai Zawlbuk riak tlangval i lo ni ta bawk a. I pa silai hi i nunna thap ngam hial khawpa ulukin i vawng dawn nia, tia ama kut zala silai a han hlan ve takah chuan khawi kipah a pu chhuak a ni ve mai a. Kangvar hlim a la ni a. Zing taka silai leh hreipui ak chunga ban ril suih tura a han kal leh chu kawl a eng tan chauh a ni mai nen ngaw hnuaiah chuan a la thim ruih mai thung a. Ruamrai tui ti chip chep awmna a thlen dawn lai hian a hma lama thawm dat dat chu a hre ta mai. Eng sa emaw chu a ni ngei ang tih a chiang ve bawk nen silai lek kawh vah chungin thawm nei hlek lo chuan a um zui ta a. Sakhi hnu thar lam tak a hmu mai reng a, a hnuah chuan fimkhur taka zui zelin mual dung a thlen dawn chuan chhak lamah a her chho va, fimkhur taka mit a han len kual chuan a chhak lama sakhi tuai sakhi patuai mam tha zet maiin ngaihngam taka hnim no a lo pet da da chu a han hmu ta. Chu veleh a tha a rawn khur titih ta nghal mai a. A pa Zamanan sahu sual a neih theih zia te chu a lo hrilh thin avangin a han nui khi suk a. Thingbul beh chhan chunga a mit han siaiin boruak a han hip lut vang vang a. Thaw chhuak leh mai lovin a che lo thei ang ber chuan silai chu a han tin a. Ama thinphuri dap dap te chu a hre thei hial mai. Chutah le, a chengrang chu a hmawr a alh chhuak zuai khawpin a hmet per ta. Silai zen khuzam chum chum karah chuan a tum pawh chu a kah fuh ngei tih hriat zet mai hian Sakhi patuai chu a rawn tawlh thla han han mai le. A tha khur reh tawh deuh chu a thil hmuh vang chu ni maw a rawn thawk thar leh a. A rilru ti pau kho in silai zen chu sawh a han tum a. Kut khur dar dar chungin a fungki atang chuan a silai dawtah chuan a han chhung a. Hlauh vang ni hauh si lo hian a tha khur avang chuan a hlawhchham thelh chu a ni e. Silai han kap leh thei mai tura a inpeih meuh chuan a silai kah khu pawh a lo veng vek tawh a. Chutah, Sakhi pawh chu nunna nei tawh lo tih hriat tak mai hian leia a lo zal zan mai chu rang taka hnaih chilh nghal ruakin a han tlawh let vel a. A rilruah chuan a thiante rawn lang nghalin Han koh mai phak a an awm lo chu pawi a ti kher a mai. A rilru chu han ti pau khauh luiin ban ril pakhat tal chu suih hram tumin tan han khawh ngial a tum na a, a ti thei bik ngang lo va. Zo zeta a sakhi kah chu han paw bahlatin a haw leh ta vang vang a. Ni a chhuak fel zet zawt tihah chuan an luhka chu rap ri thap thapin a sakah chu an keuh thum ta dap mai a. Chu zing kara an chhungkaw hlimna chuan a tawng sang kher mai. Rala pa pawh chu a rawn lang thuai a, a lawm thiam kher mai nen. Duhthusam thlap a ni e. Saserh zingah pawh malsawmtu i hawn hmasa ber a, salu tam tak a la rawn haw zui ngei ang. Thangchhuah pa ni thei ngei turin i salu hi ka aihsak ang che, a rawn ti sur sur a. Sachante chu an zei ve tawh bawk nen. Rang takin an chan zo ta thuai a. Rala pa pawh chuan a sawi ang ngeiin khuala sakhi kah lu chu a aihsak ta ngei a. An kawtah chuan thingse zar buk luai thamin an phun a, vawm hruiin an tawn khawm a. Vawkpa sum nga dawn chu an talh bawk a. Salu aihna a tel zingah chuan sakhi zu khawn thei chu mi tlemte kut tang thliah tham lek chauh an awm ta mai a. Sakhi lu lo ai tawh tan lo chuan khawn theih ni hek lo le. A hmei a pain khuala thiante erawh an phurin nuam an ti kher mai a. Thangchhuah pa ni tura rahbi pawimawh a rah rual hian a chhip a lawn chhuak zo ang em tih chu khuanu chauh lo chuan hriat pawh va ni suh le. Pi Thuami pawhin a fapa thawhrimna chu a hnuk no zawnga ngaihtuah duh lo luiin amah pawh a intuai fai sauh sauh zawk a. Nu hleitling zet leh khawkhat nula hmeltha a lo ni ve bawk nen. Tlangval ho tawngkam leh fiamthuna pawh a hming hian a luah hnem ta hle reng a. Loh theih lovin Lal ina sachhiah han dah a ngai fo bawk nen. Lal leh upa ho zu khawn ti ti pawh a luah zing ve ta fu ang le. Lo lamah lah a fate an rin tlakin a hahdam ve deuh tawh nen. Mi hmuh a pawr taka lang duh lova a in uluk chuan rah tha zawk a chhuah ve mek a. A kum a la tam lovin a pian leh hmelin a zir ve bawk nen. Hmeithai tia hmuhsitna chhak chhuak thin pawh an tawm im ve tawlh tawlh niin a lang. A tawngkam leh hawi herah mipa te zuam loh tura theihtawp a chhuah ve reng chunga fiam a hlawh em em mai erawh tuang tih chhah a ngai hle mai. Hlo thlawh an zo va, aw lena intan tihah chuan Rala pa hovin Khuala te inrel an tan nghal a, lo hal hma atanga theihtawp lo chhuahin chak a lo ngah vek tawh bawk a, hna pawh a sawt hle mai. Lalmual lam atangin hriatpuina leh tawiawmna dawng lo mah se, daifem lam leh michhe ho chhuak khawm an thahnem thin nen a thlamuan thlak thin kher mai a. Nu ho sawm chuang zet te disata an han thawh chhuah chuan ni rei lo te ah an ngah der a, Hnang hlai tur leh tlangval tha tha zet zet, mautel lian pui puia pu thei an kat zut bawk nen. A hma an in ai fe a rinawm leh lian zawk. Zochhum in lian ber pawl a tling hial ang tih turin an peih ta thuai mai reng a. Tunah chuan ṭohaw pawh ngaihngam takin an hmachhawn thei tawh ngei ang. Khaw mimir tan pawh hmuh hmaih theih ni hek lo. Khuala Zawlbuk kai hlim tein in thar a puitlin thei mai chu han sawi hnawnna tur reng an nei lo va. Pi Thuamite nufa za erawh chuan mite thatna zar a nih zia an hria a, an theih tawkah midangte tana tangkai nih tumin an inkau ve reng thung a ni. Tukhat a ute ina Zangpui rawn leng thla chuan, Rala, khawnge khuala hi a han ti sap a. Rala chuan, Ram lamah a liam leh tawh a niang. Ani zawng, silai a hum chawt reng mai a nih hi maw? a lo ti thuai a. Zampui meng hnuai deuh raih chuan eng emaw ve a nei tih chu hai rual a ni lo va. Midangin an tawng an hriat lohna tur kawt lamah chuan chhuakin Rala chuan, Enge ni ta Zampui? a han ti a. Zampui chuan, Khuala awm dan hi ka hrethiam tawh lo a ni, a han ti sap a. Rala chuan, A engti zawngin maw? Enge sawi duh i neih? a lo ti ve leh var a. Zampui mengkual ralh ralh chuan a rilru tak sawi mai a ngam lo tih chu a chiang viau mai. A, nangni hian Zawlbuk kai ve tawh mai teh u, a han ti ngawt a. Rala chu a lo nui hak a. Zampui rilru tur awm ang chu a suangtuahpui thiam lo kher mai a. Thawk han lak halh pah hian, Keini thian ho karah enge harsatna a awm ta em ni? Rala chuan a han ti leh a. Zampui chuan, Awm hran lo ve, mahse inleng tam tak an lo kal a, nangni lah in rawn kal ve ngai si lo. Zawlbuk lawi tawh ber lah hi a rawn lang ve ngai bawk si lo. A rilru reng reng hi khawi lamah nge a awm pawh ka hre lo ve, tiin Pehhel deuh takin a rilru chu a han sawi a. Rala chuan Zampui rilru hi a pawh phak mawlh lo va ni. A mawhran bik lo. Kum lamah inrual reng mah se, hmeichhia hi chu an puitling hma bik tlat a. Chhun lama nitin an inzui ho lai kha chuan zan lama in zan lamah inhmu zui lo mah sela buaina tur vak a awm lo va. Favang boruak a lo thleng a, Thlawhhma kawng an zawh lo rei ta deuh nen. Inhmuh a khatin tlangval tam tak rawn leng karah a hmuh chak ber khuala chu a rawn lang ve ngai bawk si lo. A rilru luahtu ber leh a thiante kawm lo va, midang kawm loh theih bawk si loh dinhmun chu a tan chuan a hahthlak ve hle a lo ni. Khuala lah naupang tein chhungkaw mawhphurhna a lak a ngai bawk nen. Rilru nghet tak a neih chu ti puitling ngei turin a theihna zawng zawng a hmang a. A nu leh a farnu hmakhua ngaiin a buai ve em a ni. Zampui rilru ti buaitu ber zawk chu naupang anga khawsak mai mai theih a ni tawh si lo. Aw len lai a ni nen. Tlangval inleng ten thingphurhpuiah an han sawm a, hnial vek sen pawh a ni lo va. Tu mai pawhin amah chu be thain a mitmei hmuh an chak em em vek mai si a. A ning a, a kham em em a. Hmel hlim put lui a ngai bawk si. Thingphur te chuan tlangval te nen an han inzui chhuak a. Zan lamah an rawn leng leh bawk a. Thian inkawm ho anga rilru thianghlima inzui an ni tawh bawk si lo chu a harsatna a ni. Nula puitling tak tak niin Thil engkim thlir thiam rual chu ni tawh se chuan a dan pawh a dang deuh mahna le. Chutah Zampui chuan. Zanah te pawh hian rawn leng ve thin ula, a han ti a. Rala lah chuan nuih hak hak pah hian, Tlangval ho an rawn leng thin tawh bawk si a, engtin nge kan rawn len ve ngam ang ni? a han ti a. Zampui hmelah chuan beidawnna rawn lang chhuakin, a thiante hian a dinhmun hi an hriatthiampui loh zia chu a hmu chiang hle a. A chunga thil thleng te hi a hrethiam lo ve thin bawk nen, a rilru lah chu a hah thei hle mai si. Khuala lah an khaw tleirawl leh nula ho pawhin an sawi sap sap zel tih lah a hre ve vek a, chu chu a buaina a ni. Anni lah thian inkawm bakin an inkawm ngai si lo. Hmeichhia ina hma han lak ngawt chu thil ni theiin a hre bawk si lo va. Ani kher hi chu a hmelin a zir bawk nen, tlangval hovin an chhaih beng hawng hma ve reng reng bawk a ni. Chutih laiin an lal fanu lahin a lakah that a rawn chhuah thar em em a, an ina a rawn chuang kai sek mai te chuan chhan tha te a nei a ring a. Fanu mal ang chauh a ni tawh mai si nen, ama tawkah a khawvel chu a ipik hle hian a hria a ni. A ha em em mai thin a. Heng hi chu khuanu duan dan ve rengah a taksa te lo danglamin puitling ni tura a inher rem lai leh a ngaihtuahna te leh engkim mai inthlakthleng hun lai a ni tih reng a hre bik si lo va. Hunin a her liampui ang zia zel a, thil reng reng duhthusam angin a thleng vek lem lo tih te a hmuh thiam hunah chuan a la zia awm ve leh mai ang chu. Hetih lai hian thlawhhma lamah chuan buh hmawr a eng dawn tan tih chauh a la ni a. Buh lu chuh tulin a rawn nan hmain hun thawl eng emaw chen an la nei thei tih chu an hre vek mai. Zochhum Zawlbukah pawh val upa te chu ramhnuai lamin an lung a len a nia nge. An titi chuan ram chhuah lam a hrut deuh reng a. Zochhum khua hian silai fung sawm tha then tawn chauh an kawl avang leh Pasal tha hrat khawkheng tak an awm lo bawk nen, he lamah hian an dai zau lutuk lo va. Val upa thinlaia chuan, Kan tlangval te hruaia han ram chhuah a va chak awm ve le. Kan boruakin a zir bawk nen, vanglai thain min tlan pel mek lah a ni mai si a. Kan tan hun tha a liam zel chu a nih hi a, a han ti a. Val upa lai vet a chuan, A ni ngawt e. Tialthanga pa, Salu engzat nge i tar tawh chu le? a han tih chuan Val upa dangte chu an lo nui ham ham a. Val upa thinlaia chuan a lu a chhiar zawng chuan sanghal lu panga leh savawm lu pakhat chu ka tar ve ngei alawm. Keini mahni a silai hum ve ta lo chuan ka tar hnem tawh ngawt zawk alawm le. Nangni anga silai meuh kawl reng ni ila zawng e. Ka luh ka chungah hian salu a tlar bung ang le, tih tak hmai senin a rawn ti ta mai a. Val upa lai vet a chuan, A khai, Tialthanga pa, a eng emaw zawngin ka sawi hauh lo va nia. Chu, i sawi angin silai nei lo si ah chuan salu i tar hnem ber dawn zuk nia. Silai nei ve e ti lo chuan sawm er awr bak ka la tar bik hauh hleinem. Kan tha lah a thum a ni tawh mai si a, inthiam lo awki deuh tak hian a han ti a. Val upa thinlaia chuan, Remchang han awm sela chuan Salu hi chu ka la tar belh ngei ang tiin a bawp lawk zawngin a tawng chho zel a. An zinga pakhat chuan, A silai chu i duh phawt chuan va riahpui rawh a lo tih takah chuan Val upa lai ve ta chu, I duh duh hruai la, Ka duh duh ka hruai anga, zan nga daih faisa nen tunge salu hawn ropui zawk kan ti dawn em ni tiin a rawn cho phawk ta khawp mai. Midang ho lah chuan an lo cho phur zel mai bawk nen. Tlangval leng hawn thleng chuan an la tui khawp mai a. An thu leh hla tlangval ten an han hriat phei chuan an phurin an thawm pawh a tha ta kher mai le. A tuk zing ni chhuah rual chuan Val upa lai ve ta chu pasal tha Zamana te inah a rawn lang ta chat mai reng a. Chutih laiin Val upa thinlaia pawh lal inah a leng ve nghal chat mai bawk a. Lalpa pawhin a fapa hi an khawsa kap thei ber tih ngam a ni mai nen a lo phurpui ve phian a. Lal fapa Thangpuia pawh chu a phur ve ngang mai. Upa ho lal in rawn chuang kai te lah an phur in silai fung kawltu an ni fur bawk nen val upa thu chu an lo dawng sawng fuh hle mai. Chutah lalpa chuan. Salu ropui ber chu ka bang laiah hian ka tar ange. Inelna tha tak a nih dawn chu, a han ti a. Ka bang laia tar tur khawpa salu ropui a awm a nih ngat chuan ka sepa tuai ngeiin ka ai bawk ang, a han ti zui zat a. A ni Lalte zingah pawh mahni khaw mipuite chawhhlim lam reng reng ngaihsak lo hian a lo phurpui hi a lawmawm ve reng reng a. Chapchar kute pawh Lusei ho zingah Tiau an kan hma atangin a lar tawh viau a, khaw tam takin an nghahhlel a nih teh reng nen. Sailo Lalte intih veina mai mai. Kei Fan Ai Lal hian ka ti ve hlei lawng e a ti tlat mai a. An kut ve ngai reng reng lo a ni. Tumah a nek lo va, tuman an rawn nek lo bawk a. Lal dangte hriat hlawh lo takin ti hian a awm ve mawp mawp hi a ni ber a. A khua hi mi mang angin an rawn pal chhuak a nih ngawt loh chuan rawn pem pawh hi an awm ngai reng reng lo va. Pi Pawngi hi rawn pem thar ber chu a ni mai e. An lalpa tawngkam chuan khua a deng chhuak rang kher a mai. Hmeithai Pawngi inchhung pawh chu a thleng ve ngei e. Ruala te unau ram chhuak zinga tel ve chak lutuk leh silai hmanhawh tur an hmu ve dawn lo tih chiang bawk si chu an thu ngui lap mai a. An thiante lahin silai an lo nei kher bawk nen an chak pawh a zual hle a ni. Ruala nu rilru pawh chu a kal thui kher a mai. Lianlula zawlbuk kai hun nghaka a zep tang tang thin. A pa silai leh darkhuang te Zuang hmun lalin a chhuhsak vek thu chu a sawi chhuah phah ta hial reng a. Pi Pawngi chuan, In rawn puitlin hun nghakin engkim ka la hrilh ang che u tiin ka intiam a. Hei, tunah chuan Sentea pawh zawlbuk la kai lo mah la, i puitling tawh bawk a tiin an chanchin kimchang chu a fate hnenah chuan a hrilh fai ta vek a. A fate hmela thinrimna rawn lang chhuak chu hrethiam takin a thiam ang tawk tawk chuan a fuih pah zel bawk a. In rawn puitlin hunah chuan i pa ro hi in la la let leh ngei ang tih hi ka beisei thin a, ka la beisei reng bawk a ni, a han tih chuan a fate hmela phurna leh tumruhna rawn lang chhuak chu anmahni hringtunu tan chuan hmuhnawm a tling ngei ang le. Chutah, i pa rote hi lawmmana a dawn te an nih hlawm avangin chhinchhiahna tha tak an pu vek a, hriat hran loh rual a ni lo ve. A silai pawh khawchhak pawi hovin an pek a ni a, a kawmah sakei lem a inker bial kalh a, chutiang danga awm reng reng ka hre ngai hek lo. Darkhuangah pawh chawi lung chawi lai lem a inchhu kalh bawk a ni. Tunah hian Zuang hmun lal inah a la awm ngei ang. Nangni hrilh tura kum tam tak ka nghak thei ang hian nangni pawhin hun tha in nghah peih a ngai dawn a, mahni thu thu a chet chhuah chi pawh a ni dawn lo va. In pa Zamana thurawn la chung zela ke in pen a tha ang. Ani chuan engkim a hre vek tawh a ni, a han ti a. An pa Zamana berin a lo hre tawh tih an hriat chuan an thaw huai a. An unau chuan inmelh ranin tawngkam chhak chhuak lo mah sela, an pa ro chu khawm ngei an tum ruh hle tih zawng hai rual a ni lo. Ni hnih a han liam leh meuh chuan ram chhuak tur te pawh chu an inpeih ta. Val upa Thinlaia chuan Lal fapa leh mual eng hmu phak chin bakah mi tha rual deuh a hokhawm a, silai fung ruk lai an nei thei a, mi 11 an ni dawn a ni. Val upa lai ve ta thung chuan silai fung li an nei thung dawn a. Rala leh Lianlula pawh bu nghakah an kal ve dawn bawk a, mi pasarih an ni thung dawn a ni. Kawtchhuah an kim thap tawh tihah chuan Val upa thinlaia hawi reng reng chu a sang vah mai a, silai fung an ngah zawk viau mai nen. Salu tel lo pawhin a hote chu a han thlir a, a lung hi a awi tawh hrim hrim ve bawk a ni. Val upa lai vet a te hnenah chuan, Lalpa salu aih tur ngei in rawn hawn a niang chu, ti el deuh tak hian a han ti vel a. Zan in atanga chhiarin zan nga hnuah haw leh tur a ni dawn a. Val upa ve ve chuan hring han hnawlin, khaw lam hawiin silai mu tel lo chu an han kap puak dur dur a. Hringhnawl hi an ngai thupui viau thin a, mihring hian thla neiin chu chuan khawiah pawh zui zel turah an ngai a. Ramchhuah nikhuaah te an thla chu huaiin lo manin anmahni a tibuai thei a. An thla chu chhan chhuah a nih loh phei chuan thih phah theih hialah an ngai a. Hetia hring hnawla an han vo hian an thla chuan rawn zui lova him deuh turah an inngai a ni. Zochhum tlang an bawh atanga an ram chhuahpui tham ber a la ni hial ang le. Rammua chhuah phei chu an la nei lo hrim hrim a. Hei vang hian pasal tha han tih tur pawh an awm bar lo a ni reng a ni. Tlangval 20 dawn lai an han chhuak ta chu Zochhum khua pawh chu reh huai hian a hriat theih mai a. An lalpa tawngkam pakhat mai pawh chuan a khaw pumin a chawk phur ve sur thei hian a hriat a ni. An liam chauh na a, an rawn haw leh hun chu an nghakhlel zui a ni ber mai a. Zampui pawh an tlangval ram chhuak te chuan a rilru an chhuahpui ve ta em ni tih mai tur hian a khawhar nghal ngawih ngawih mai a. A sakhi khawi chu han chul heuh heuhin a rilru a kal thui kher mai. Chutah harh chhuak thut ni mai awm hian Chhingtei te in lam pan chuan a tlan thla ta nal nal a. A u Luri nau awm leh Chhingtei chauh chu an lo awm a. Zampui pawh chu a thaw huai mai. U Chhingte, kan awl lai hian thingphurhna nitin inkawp chawt teh ang u. Midang pawh lo tel mah se min thlahthlam reng reng suh ang cheu aw, a han ti tawng mai a. Luri leh Chhingtei chuan mak an tiin zawhna an zawn nghal zat mai reng a. Zampui chuan Lal fanu awm dan leh Rothanga te awm dan hian ka ngai an ti tha hauh lo. Ka chungah remchang zawng an ang riauin ka hria. Min thlahthlam chuan ka him lo mai ang, ti tak zet hmelpu hian a han ti a. Luri pawh chuan a nau thil sawi chu a lo ngai thutak thutak ve hle mai bawk a. Chhingtei chu fuih ve nghal zatin Hrangi te inah an zuk lut a. Eng pawh huamin thian chhan thih ngam lupuiin ruahmanna an nei zui ve nghal zat mai. Zangpui pawh eng thawl huaiin a haw chho ve leh thei ta. An lo sawi lawk tawh ang ngeiin Lalfanu Sangpari chuan thingphurah a rawn sawm ta ngei mai reng a. Zampui insiam lai chuan Rothanga te thian ho pawh Lalmual atangin an liam ve chiah bawk a. Sangpari chuan nui ar ar chung hian Rothanga te chu auin thingphurhpuiah a han sawm a. Anni pawh rilrua inpawh sa vek an ni bawk a, sawm an lo awl khawp mai. Zampui chuan hmel pangngai tak pu lui hram hramin an hawi her te chu a chik ru ve hle a. Chhingtei te in an thlen chuan kan au chhin ange, thingphurh te hi an lo tum ve reng emaw chu le tiin Zampui chuan a han au zui nghal zat a. Chhingtei chu rawn dak nghal varin, Aw hei, kan lo insiam mek a, Hrangi pawh a hman tep tawh ang, min lo nghak lawk rawh u a rawn ti a. Zampui mitsir chuan Lal fanu Sangpari meng rang lai leh Rothanga nena an inmit mei lai chu a man fuh chiang hle mai. A rilru te te chuan, Nangni thangah hian ka va awk dawn lo rua em? a ti ru ve rauh rauh a. Tunge fing zawk kan hria ang chu? tiin a thiante tan chhan tak hian a cho rilru ve kher mai. Thingfawma an kal darh lai chuan Lal fanu leh Rothanga chu an phun dur sar an phun dun sar sar a. Engtin nge kan tih ang? Rothanga chuan a han ti a. Khumi te pahnih vang vek khu alawm. I that ngam a nih loh chuan remchang dang kan zawn leh mai a ngai ang, Sangpari chuan a han ti a. Rothanga lah chuan Khuala farnu te chunga kut lek chu a ngam bik der mai si lo. Chutia a ngawih reng lai chuan Sangpari chuan, I dawi zep e mai, thurualpui tlak pawh i nih nek loh hi, a han ti zui a. Rothanga chuan, Aw, hun remchang dang a awm leh mai ang chu, a han ti ve bawk a. An tum anga awm thei lovin lunghnu ru zetin thing chu an han fawm a. Chhingtei te lah hlim taka in au lang lang rengin Buhseng tul hma chu a thing ngah tura insawmin an han nui leh ar ar thin a. An hlim thawm te chuan an kalpui te erawh a ti ner sawk sawk thung a ni. Val upa hova ram chhuak tur te pawh chu mute len kawn atangin an inthen ta. Val upa thinlaia te ho chuan an khaw hmun hlui lam panin hmun hlui atang pawha an lo ram chhuah tawhna thin leh pasal tha Satliana leh Zamana te hova tumpang chal te pawh an lo kah tawhna Bakngaw lam panin an kal a. Val upa thinlaia rilru tang lutuk chuan Saropui tham beiseiin an pasal tha te hnung zuia a lo hriat tawh ram a panpui dawn a ni. A hlat tham deuh avangin. Kal ding ngar ngar pawhin tlai lamah an thleng thei tawk ang. Val upa lai ve ta thung chuan Hruipui ngaw lam pan puiin a naute chu a kalpui ve thung a. Chawhma kal emaw chauh a ni thung. Ni a van laizawl hma deuhin tlang dung theng thaw nuam zet mai hi an han chuang chhuak a. Khawthlir a rem bawk nen. Val upa lai ve ta chuan ding meuhin khua a han chuan vang vang a. An hma ni tlakna lama kham rang inkhawh phei zui mai chu han kawkin Sawsaw khawipui kham a ni a, a chuan hnuai ram inpharh duai sawhruipui ngaw chu a ni tiin ram chin te chu a han kawh hmuh hlawm a. Khawipui kham tawn tira hnar nei Darnam lui lo luang hian hruipui ngaw hi a tan tlang a. Kan hma zawnah saw chuan a lui pawh hi kang ngai lo khawpin tui hna a tam tawh a. Darnam lui hnarah khian chhuak chho ila, kan thlawh hma kan ralah a lo lang iar tawh ang. Kan hma hruipui ngaw inpharh duai saw, tuna kan hmuh dana a cham duai ang hian a hnuaiah chuan a ni dawn hauh lo va. Hetia han thlir mai hi chuan mualte leh kawr zai lo tla chek chuk te hi ngaw hian a khuh bo vek a. Dam dup anga lang hi a hnuaia han luh chiah hian a lo dangin khawhawi a zau thei si lo va. Ramva chal deuh lo chu an buai ta mai thin a. A pawimawh chu kan kalna chin ngun taka chhinchhiah zel tur a ni. Kawr leh mual kan kan zat te pawh hriat kar thin tur a ni, tiin kum lama naupang tak tak a hruai te chu a han hrilh mawlh mawlh a. Awle, bungriatna chu tikhan a lo tawp ve leh ta a, bungkuana in kan chhunzawm leh dawn nia.